Sunrider family te in lo da mem voi ni hian hei Facebook a kan ron lang a voi ni a kan ron lan na chan chu tuna hian in global convention sang ni le som ni pakhat khovel pum puya Sunrider convention kan mang me ani a chuan fitness Friday voi ni kwal hian kan ron nei don ani Sunrider hian fitness angai poi mo em a chan chu kan taksa fitness chau ani lova kan ril ru kan tharau thlingin a thazongin min hruai thleng he ni ti hi Sunrider ina hin sian em wangin convention chung hian khovel pum puya voi ni hian fitness Friday kan mang sup me ni chuan kan ron show tura chuan ni kan workout steps le ma zon kan ron entir do na avai chuan kan ron ti thei don lova ama ero chu atang pui kan ron show do ni voi hian ama sapera chuan warm up kan ti ama kan warm up dan tur ma sapera chuan marching tiang tian kan march anga tian warm up ya poi mo em a chan chu kan in warm up kan taksa kan lo ti lu ma kan ti sente kan lo ti lu khan injury la ka te po min ten tel theya tin enge a hardcore khami ma hit tok lo khan te ya warm up ne hi poi mo em ani hi kha kan share ma sa ka poi mo a warm up kan tia a chu mi zo nu a poi ni a chuan upper body lam pang te po kan ron in focus chho kan anga a phai kan ti thei do lo ka ti to kha dang ti chau kan rin show do ti a ti la ka ti to kha chuan march kan ti zo yan overhead reach ka ti a hian overhead reach kan hin warm up te a hemi overhead reach kan ti hian dik tak chon he te lai zo zo ni a pot fan tan kha taksak khong kan ti te ka tha kham a khong kan ti te ka na sa ta kin hui ti ra he te ba kan mal chen na ti kan overhead reach kan ti hanin ron enge min lo siam chat be ni chu le hemi zo a arm circle ti le thuma ko tiang ka tiang a voi so ti na a chuak zo min le a min zo min ti tu ri voi nga voi ru voi sari voi ria voi kwa voi som le zon 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 chuan adot le chuan kan kelam khong kan circle ve thuma 1 2 3 voi ru ya 4 5 6 zone kan ti le 1 2 3 4 5 6 ale lam 1 2 3 4 5 6 let's go in 1 2 3 4 5 6 Bikhan kan warm up tu kan zowa tu na chuan upper body lam pang voi ni a chuan kan focus de ne ka in lam min lo share tu te po khan in di khan in hom na tang khan in ron ti pui be ula trisel na ta na poi mo kan ti khatin lan na shang lak atanga min veng tu ani taksa kan ti kan chet tam ti hi poi mo a kan taksa fitness le trisel na ta chau ni lovin kan ril ru khen in a khoya chuan kan tharau nu khen na chazong in min wai he ania le anek sa chuanin spider push up kan tia ma chumi son hua mountain climber kan ti le anga spider push up ti dan te le mountain climber ti dan te karon en tir do ani chuan ama sa vera chuan yan me ta ina kan ama me te hello ko te pe ka in ma po yan ti te na me ti a kan sa ran sa kan me me ni workout kan ti chuan ti hianin beginners spider push up kan ti ka innem kan kher mai lovin ti hianin kan tiu chakna kan ba tharin khan ti tebo ani ato de cha mountain climbers kan ti anga mountain climbers hi enge kan tak sa pum pui tan na try me ya workout chu min chu atra ma se kan du ti thiam na de mountain climbers te hi practice atra ni chuan ti na kan de a kan ban ni he min so la na kan da cha zo na om tu ni a chuan in tu na voi so ve kan ti 1 2 3
chuan hei ngai ati mai dia awlsam lo lekin kan tak sa fitness level zel zel kan ngai workout hi kalau di ani chuan vai nia kan follow a hi fitness brigade nia fitness brigade hi US military base semania ma se minol puina kan ti the turatana hemi workout steps hi modify ani tani fitness brigade hian in principle panga anaya pakhatna a chuan nutrition apoi mo a chocha balance kan ei thana poi mo a apanina chuan supplement kan thein atanga kan ein na ege taksatana shiserna minpe kimlote minpe kim turin supplement sa poi mo lia adop lia chuan resistance training ania resistance training to hian cardio conditioning ania chuan apangana principle pangana a chuan rest ha so taksa hadam in recover le tura taksa hadam ani kham principle pangade ka he fitness brigade ina aken del tan ani ka karang siram de ani chu side to side shuffle and down up. Start on hold. 1, 2, 3. Untuk kan kalau di bidang free nuts nanti tidur. Tentu bosan kurang siam satu dia. Oleh tu nak cuan side to side tentu tu buka push up akan tu dia lah. Beginner, tu nak jadi kita start apa? Push up apa ini di siam dah pernah pun ni dah. Usai ni apa ni? Beginner kan dia. Stationary lunge twist kan dia lah. Jangan stationary lunge twist di dalam tu. Ni left and right side. Right side sama dia lah. Di lewat dalam bawah. Mana jadi di situ. Beginner, tansuanin at focus on awal-awal. Next workout kita akan squat tengah, voice off, squat ni, boleh? Squat dia ringan ni, kan hukit, kan kesempul.
siam food ke kan company Sunrider za ko the fish so jam ti reng ni alo relax về ngay alo hạ đầm về ngay các hai những cái cô đang gặp phải tất cả sa hay sẽ đến mình xem thấy chi là vàng cô đang stretching như này ngay từ đây anh sẽ biết là cho anh ý lại cái bông là những cái stretching á chú với 20 seconds đó gần tí đó này chỗ này tiếng ule kan lu kan fuan là kan ta kan thấy cái tốt vì kan chỉ sang kan lu không còn đầu pin stretch doon ni. Hian kan ba din ang kaya maganda nga. Kan kiw ka dia kan ba kan pupunta. Tak akan panik kan tu akan dah dia akan potong. Relax. Đây cần nạp khá thì cần stretch lên này. Nay cần kê cần mong bò thì cần gì đó nha má cần kê cần đã má han imbalance sẽ đầu tiên là ba phong hay là mà đã biết tôi là ba phong hơn chuyện đầu tôi mà những chuyện nhàn thế có tham chuyện nhàn thế kiểu đấy lắm.
dream malam halam bi kan stretch do na nga ti ta tu chu kan ke velam kan da chuan nga kan ke ding lam le si lo che che in kan ban te kan janga balance kan se balance ba inตัวเป็นหน้าฉันไปดิเนี่ยไปดาวที่ไปหมดเอ็มเลยว่าไอ้นี่กันชอบเป็นตัวที่กันชอบเป็นการ exercise ง่ายแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวให้กันตีปากกันกันที่ปังละกันเดี๋ยวกันตีทักไปกัน exhale ด้วยเนี่ยงั้นเพื่อนกันที่กันงั้น 2 3ที่ข้านินกัน workout เต้พอยโมนักการุนสวยตัวมิชิมตักษากันที่เจ็ดตันพอยโมเสียกันสวยอามาเอโรสู Sunfit Brigade ใน principle ปังอันนี้ที่จริงมีข้ากันละรุนสวยกิมลวะตัวนั้นยังการุนสวยโดนเสียnutrition พอยโมกันที่ตัวข้า nutrition จุดชาตักษาอินะอามาโมเต้อันนี้ข้างข้ากันช่วงสมัยเตปอยันเตลเทียกันอินพิอาบะกับการ supplement เตปอพอยโมที่ข้าการุนสวยเตลแต่จริงมีอันนี้จุดบางส่วนแห่งการ supplement ในเตหิ Sunrider กัน supplement ในเตหิ product traveler เปิดแต่อันนี้ส่วนเหตุการณ์ Vitataste กันเนี่ยชัดช่วงการุนสวยยังส่วนให้ fortune delight อันนี้ส่วนให้ Sunfit Protein Plus อันนี้rihna ไปฮิจูakal kawng chan ve chu ania ma se challenge tak zo ka hi chu kan maintain chun zom hun rai tak chunga kan maintain chun zom kha challenge ber ani zo ka wangin heng kan product mang te hianin kha kan ti lo tling the ni ti kha karon bel tu chuan ta hianin fortune delight hi nula ld khan khoi ta kamin lo siam the chuan a siam chungin a that sang te po karon soi langa chuan hemi fortune delight da hianin flavor chini a oma chu lemon flavor kan ti le peach flavor ani hei hi lemon flavor zok ani achunga yan pocket soma oma hei hi ti hianin hei awlsam em me ya tuya ti hianin
tui lum pip pep po kan mang theya tui dai po kan mang theya chuan tui a hianin liter chan veng ve ni kan mang deuh thlang puya tui in tam hi kan promote na sa Sunrider hian tui in tam mitam takin tui longa in te kan lo har sa thina wang phei chuanin hei enge fortune delight ne na han siam phei chuan chang ema chuan te hian kan office kalna te hnathawh kan chuan na te tianga hianin a pocket hi kan pai mai a chuan tui kan in tur ne a khan ti than kan zu pathonga kan zu tela chuanin kan thing nok noka hei hi a in me the ni abikin I happy fortune delight hian taksa ati hydrate em me hydrate kan ti chu taksa ti hnong tha te na ni chu taksa ti hno ni apoi mo em a workout a phei chuan taksa a hnon that hian enge kan thau chia kan lo khol kan pai tur kha kan pai rang bi kan ni chu wang chuan kan workout chau pon ni lo fortune delight a hian that a chi sang oma taksa ati hnon that pia ba ka khan kan ko chunga balte momte turte khang tiang ang kha kan ina kan lo tel ve thin si a kha at leo fai tha em me ya chu chuan ko chung kan ti faya kan leo fai that na chuan pon lama po aron share thin aron lang ve thin ani hei hi fortune delight hi ni zong song in turin do sakna kan enge kan do sak em che u a chuan Vitataste hi kan product dang te zinga mi hemi kan enge weight loss program kan product dang te zinga mi ani a Vitataste a hian ami abur chunga hian mum za oma Vitataste na hnathawh chu hei tu na ko ya hun der me chu wang chuanin puin khong ai takin min lo sem the chuanin dule kan lom anga thang tiang ang kha kan pu chunga aron thlen khan kan pu chung kan pum chunga oma anuwa thau chi aron in siam tur kha hei hian thum na zong sung te kha alo hi pa kan ko chunga tangin a pai chuak thina ni tin antioxidant pai tha a Vitataste hi enge weight loss program a chuanin hei a capsule ka ti chu ni ta a chuan Vitataste hi weight loss program a chuanin emaw mo ani a achan chu kan thil ina khan thum te thil thalo te mom te po aniang chu khang ho kha enge alo pai ka ti kha kan thil ma in hei hi mum khatte mo mum ni te mo dol mei tur ani a kan thil hun to a tuna po apoi lo ani chu hemi workout program a kan product pathum na chu Sunfit Protein Plus hi ani hei hi India ma kan launch na ala re lova he product hi atra em ya hemi Sunfit Protein Plus hi alian tha abur te hi hei hi plant based protein ani a chuan heta hianin enge asiam dam tura chuanin scoop khat hi 200 ml vela hian tok lu tuka chuan Sunfit 321 program kan mang meka chumia chuanin kaldan chani ti dan chani a oma pakhat na a chuan mi in arina apai du ani chuan hei hi di khata cho voithum kan eitlang puya ni jing cho enia chhum le tlai khamia voithum jinga voi ni kha Sunfit Protein Plus hianin protein powder hianin replace kha athai renga chuan chutiang de lawa taksa fit pa ngai kan du ani chuan kan chu ei voithum jinga voi khat kha hemi mang hian replace mei tur ani a chuan ama hi enge kan choi to am khanin alok em meya tihanin hunrei tak khamin dei ve ani chu chuan hemi hi puin khongai tak min lo siam sak thei chuan 200 ml a hianin enge scoop khatte mo kan da anga chuanin tui lum pip pep nen pu ati theya chuan tikhanin kan thing nok nok ka chuan hemi pe ba ka hianin enge atui lo ma kan ti mai pe ba ka hianin kan du chuanin kan thei ei tur te khang ta den khanin enge kan grind vek theya tin thai ra thai ta a hel ei chin ten po tikhanin kan grind vek theya chuan tikhanin kan thing mop meya chuan hemi protein powder hi a in mai thei bok ani chuan Heng kan production shang te ho hi enge Sunrider adang lam na chuan Heng kan production shang te hi product sa te ani lo han ti la kan choi swag lawang a chan chu product ren hi a concentrate a fir hlang lak ani a tin Sunrider hianin bidang a chhor lova third party a chhor lova hemi Sunrider vek hianin a siama a packaging thlengin a khoi fai feka chuan research and development Sunrider in a tiboka chuwangin third party enroll tir lovin anei tu te nge mi thiaman ni na te hi soiwar a tha em a chan chu anei tu te ina enge lepa an enpui an din chil pui khang tiang cha sang khang tiang anga enge thiam na sang nei te ina min enkawl min siam chwa sak ani awang khanin enge Sunrider hi atkawa a product po atkawa tin enge kan du non zel kan puya chuwang chuan khang zong sung te kha Sunrider kan dang lam na mania chuan kan soi mai halo tur chu
product reng hi philosophy behchhana siam ani a chu philosophy of regeneration ti ani a chumi omzia chumi hring te hi ti hian kan lo chho ve tol tola khanga khan kan taksa cell te kha alo chak lova alo thia khami in regenerate theitu ra kan ei in poimo zia nin hriat sak awangin philosophy of regeneration based efekian product reng supplement chawani lova beverage chawani lova skincare cream ko in philosophy of regeneration behchhan vekin product hi siam chua ani ti kha karon zep tel le ani chu kan workout program a Sunrider nge kan fitness program a kan product ti thumte kan ron highlight a heng kan product te hi asha chiang du kan omani chuanin Sunrider lem tik lai puna bia po thayatin mani vem chewa te po khan Sunrider member te poin lo mer sha mai thia kham te po kha bepok mod mo ula chuan office in bepok du ani chuan Instagram a khan Sunrider Mizoram ti in kan oma Facebook page lama khan Sunrider India ti in kan omboka khama te khan ron in thung lo ula in ron zot bol mo bon ania ole ti zo kha I kan workout fitness Friday ta na kan program man thei ti chu ania in lo hong ku gi kan base setting kan hoda lo se ko kha I chin siam du ni kha ni Sunrider officer ko dai ti kai ko na sha jan dia ni fitness brigade kun sang ke bok ma zo se se ya tu na ni ani Sunfit program ka pui men boka challenge lok thak ka ni aloten venduri kan so fit bok zeu ni Sunrider 2021 convention na ya zo zum te in lo ku gi kan base boka in fine bye bye fit clear